Awle, vawiinah chuanin zirlai 19na kan zir dawn a, chumi chu Lal Solomona tiin dawn i maw? L-A-L Lal, S-O-L-O-M-O-N-A Solomona. Umm, Lal Solomona chung chanchin kan zir dawn a, Bible-ah maw hei chu biakinah te pawh Sunday school-ah te emaw biakina thusawitu te pawh an sawi te pawhin lo hre tawh mai thei chumi chu vawiinah hian kan zir dawn a ni maw? Ka chhiar anga uluk deuhin lo ngaithlang a, ah chuanin eng nge kan zir heti he zirlai atang hianin ih engvai nge Solomon-a chu a lo fin bik em em maw ngatinge mifing bik a lo nih chhan te kan kan ngaithla anga kan lo en anga chuanin a tawpah assignment ka inpe dawn a tah chuan tha deuhin rawn chhang dawn a ni aw. Le ka chhiar tan ang. Hmanlai hian Israel lal ropui tak hi a awm a, a hming chu Solomona a ni a, a pa chu Davida a ni. A pa chuan a thih dawnin huaisen leh nghet takin awm la, Lalpa i Pathianin ti tura thu a pek che apiang ti ang che, a ti a. A pa in a thihsan hnu chuan Solomona chu a pa aiawhin lal a lo ni ta a. Umm, tikhan kan hmu a, Solomona chu Israel lal ropui tak a ni a, Tichuan a pa chu kan hriat lar deuh ta rawh Bible ah pawh in hre fo tawh ang ka ring Bible a Psalm ziaktu Lal Davida maw khami Goliatha kha milian pui mai vir vawm hmanga vawm thlu tu pa kha maw khami Davida fapa kha ni chu Solomona chu maw tichuanin Davida khan a boral hma a thih dawn khanin huaisen leh nghet taka awm turin leh Pathian ṭih tlat turin leh Pathian inti tura ti piang ti zel tur kha Solomona kha cha anih chu maw a thih hma khan. Tichuanin a boral hnu khan Solomona chu a pa aiawhin lal a lo ni ta a ni Israel ramah khan maw. Tichuan ka chhiar chhunzawm leh ang. Ni khat chu a mumangah Pathian a rawn inlar a, Solomona hnenah chuan, I duh duh min dil rawh ka pe ang che a ti a. Solomona chuan, Lalpa, ka pa anga lal ropui kha min nihtir ve rawh. Ka la naupang si a, lal anga rorel pawh ka thiam si lo. Chuvangin i mite chunga tha taka ro ka rel thiam theih nan leh a dik leh dik lo ka hriat theih nan finna min pe rawh, a ti a. Umm, tilai khan kan hmuh chu Solomona kha lal a lo nih khanin a mumangah khanin Pathian kha rawn lar ta, Pathian kha la duh duh thil tur khan Solomona kha rawn ti nih chu maw? Tichuan Solomona khanin ah finna Israel chu Israel mite chu Pathian hnam thlan te an ni a, kha mite Pathian hnam thlan te chunga ro dik taka rel sak theih nan khanin finna dil ta nih chu maw Pathian hnenah khan Solomona chuan. Kan chhiar chhun zawm ang. Solomona'n finna a dil avang chuan Pathian chu a lawm em em a. Solomona hnenah chuan dam reina te, hausakna te, i hmelma thihna tur te i dil loh avangin midang tu maiin an neih phak loh finna leh remhriatna ka pe ang che. Chu bakah i dam chhungin lal dangte neih loh hausakna leh ropuina ka pe ang che. Ka thu i awi a, i pa Davida anga ka thupek te i vawn reng phawt chuan dam reina pawh ka pe ang che, a ti a. Umm, tilai khan Pathian kha Solomon hnenah khanin finna a dil kha avang khanin Solomona'n Pathian hnenah finna a dil avang khan Pathian kha a lawm em em a, chuvang chuanin umm mi tu maina an la neih ngai loh finna maw amah anga fing awm leh tawh loh tur anga Amah anga fing an awm leh tawh dawn lo a ni. Chutiang finna chu a lo pe ta a ni Pathian chuan maw? Chuan kha mai bakah khanin hausakna te pe a, ropuina te pe a, ka thui awih phawt chuanin dam reina ka pe bawk ang che tiin Pathian khanin Solomona kha a tawng a chha Pathian hnena Solomona finna a dil chhanna kha Pathian khan a pe ta a nih chu maw chu. Finna tuma la neih ngai loh finna pek mai bakah hausakna te, ropuina te, damreina te, aw tlai kha lo chinchhiah rawh aw tawpah chha zawhna khanin rawn chhan a ngai dawn a, hausakna te, ropuina te, damreina te a pek belh chhan ni maw finna bakah khan tlai kha lo chinchhiah rawh aw. Tichuan ka chhiar chhunzawm leh ang. Pathianin Solomona chu finna leh remhriatna a pek avangin lal ropui tak a lo ni ta a. Ni khat chu nu pahnih hi Lal Solomona hnenah chuan an lo kal a. Pakhat zawk chuan, Ka pu, he nu hian, he nu nen hian in khatah kan cheng dun a, naute kan nei ve ve a. Zanah a mutnaah a naute chu a delh hlum palh a. E, Khawngaihthlak ta rawh. Nu pahnih kha an awm a, naute an nei, farm nei ve ve a, naute sen chuan pakhat zawk khanin A naute kha zanah an muthi laiin a delh hlum palh a nih chu. Tiraw, khawngaihthlak khawp mai. Naute kan nei ve ve a, zanah a mutna kan naute chu delh hlum palh a. Tichuan, ka mutthilh hlanin a naute thi chu ka bulah a mut a, ka naute zawk chu a bulah a mut tir a. Zingah chuan ka bula naute chu hnute pek ka tum a, a lo thi reng mai a, ka han en chiang a, ka naute kha lo ni lo tih ka hre ta a, a ti a. Umm, tilai khan nu pahnihin rawn kal a, an naute kha pakhat khan a delh hlung avang khanin a naute pakhat kha a laksak a, naute thi zawk kha ah kha ha nu bulah khan a lo va dah a, chuan a naute chu a chuhpui ta tihna a nih chu maw? Tichuan kha avang kha thubuai an nei a, umm lal hnenah khan an rawn kal a nih chu. Umm, an chhiar chhunzawm leh ang. A pakhat zawk chuan Ni lo, a dam zawk hi ka naute a ni, a thi zawk hi naute a ni, a ti tlat a. A hmasa zawk khan, Naute thi hi i fa a ni a, a la dam zawk hi ka fa a ni, a ti ve bawk si a. Lal Solomona hmaah chuan a inhnial ta vak mai a. Umm, tikhanin fa inchuh khan Solomon hnenah khanin nu pahnih khan rawn kal ta a nih chu maw? Kan chhiar chhunzawm leh eng nge thleng zel? Chutah Lal Solomona chuan, Naute dam zawk chu ka fa a ni inti ve ve si a, Tiin a sipai a kova hnenah, Naute hi tan bung ula, he mite hi sem mai teh, a ti a. Chu veleh naute nu dik tak zawk chuan a fa chu hmangaih em avangin Lal hnenah chuan, Ka pu Lalber, khawngaih takin naute chu that suh aw, a thih ai chuan a ni khan nei zawk mai rawh se, a ti a. A pakhat zawk erawh chuan, Bung hniah tan mai rawh, a tur maiin kan chang lo mai ange, a ti a. Umm. A ti laiah kha teh kan hmuh chu Solomona khanin fal inchuh tlat si a, a neitu zawk hriat nan khanin naute kha laia bung a chuan nu pahnih hnena sem tur khanin a sipai hnenah khanin thu pe ta a ni maw. Mahse chu veleh chuanin a nu dik tak zawk chuan a fa kha a khawngaih em leh a hmangaih em avang khanin that lo turin leh a chuhpuitu hnena pe mai tur khanin lal hnenah khan a ngen ta a ni maw. Mahse a nu dik tak lo zawk kha chuanin aw tikhan bung mai rawh Kan chang lo ve ve mai ang te kha lo ti vel nih chu maw kha ta tang khanin Solomon chuan a nu dik tak zawk kha a lo hriat theih pah ta a. Chutah Lal Solomona chuan, aw ka chhiar chhunzawm aw, chutah Lal Solomona chuan, Naute kha that suh u, a hmasa zawk kha nu dik tak a ni e, naute kha pe rawh u, a ti a. Umm tikhanin a nu dik tak zawk chu Lal Solomona khan a lo hriat theih phah ta a nih chu maw. Umm tichuan tawpnaah. Israel mipuite chuan Lal Solomona'n thubuai a rem dan chu an lo hria a, fing an ti em em a, Pathianin finna nasa tak a pe a ni tih an hria a, an zah em em a. Solomona rorel chhung chuan Israel ram chu a hma aiin a lo ropui ta a, a lo ropui ta a ni tih kan hmu a ni maw? Tikhanin kha a rorel dan avang khanin mipuite khanin Solomona kha Pathianin finna nasa takin a thuam a ni tih khan lo hriat phah a, tichuan an zah em em a, Pathianin finna a pe a ni tih hriat khan maw? Tichuanin Israel ram pawh kha a hma ai nasa leh zual khan a lo ropui belh chha a nih chu maw? Lal Solomona kha Pathianin finna a pek tlat avang khan umm tichuan kha vawiina kan zirlai kan zir theih te chu a ni a, keini pawn kan hriat reng tur chu lehkha kan zir te, Emaw thil kan tih reng rengin Pathian hnenah tanpuina kan dil te khan Pathian khanin maw kan dil thinlung thianghlim tak leh dik taka kan dil chuanin kan tawngtai chuanin min lo chhang thin a, min lo chhan kha duh em em a. Lal Solomona hnenah pawh Pathianin a finna a dil a, Solomona'n finna a dil a, Pathianin a lawm em em ang khanin keini pawh kan thil dil te Pathian hnenah dik taka kan dil chuanin Umm, maw thinlung thianghlim tak Pathian hnena kan dil chuan Pathian khanin min chhan kha lo chak em em thin ni maw, kan thil duh zawng min pek te kha lo chak em em thin ni. Chuvang chuanin keini pawn finna te kan dil anga, lehkha thiam theihna te kan dil anga, amah hmangaih theihna te kan dil anga maw khatiang khanin Pathian hnenah khanin kan dil thin tur ni maw, chuchuan Pathian khan min pek kha lo chak em em thin a nih chu. Tiraw? Tichuan kha kan zir lai kan zir theih te chu a ni a, tichuan a dawt leh thu pawimawh te kan hmu a, a hmasa berah H-U-I-E-S-A-N huaisen, huaisen chu kan hria tiraw? Harsatna kan tawh, harsatna tawk an tawh chang pawh a tlan chhe mai lo a, huaisen taka hmachhawn thin tute maw? Teh khanin eng emaw thil kan tih dik loh chang pawha dawt sawi zung zung mai lo a, Rinawm taka, huaisen taka thu dik sawi chhuak thin te maw khatiang khan huaisen chu chuan tiraw khatiang lo pawh huaisen lam tak a awm ih pasal tha te pawh an huaisen em em thin sakei sakei te savawm te an in ah ah khatiang te ina mi a seh te pawh khan pasal tha te khan an vaw chhan chhuak thin tiraw an huaisen em em a ni khatiang khan huaisen chu a ni a a dawt leh chuan eng h a t nghet. Nghet chu hei pawh kan hrethiamin ka ring, kan in ban te pawh a chet mai mai loh nan te, a chim mai mai loh nan te nghet takin kan phun thin te raw, kan in te pawh nghet em em thin ka ti ang kha, che mai mai lo tur che mai mai thei lo ang kha nghet chu ni maw. Tichuan a dawt leh ah ai awh, A I O H, ai awh a ni a, ai awh chu tih hian kan kan sawi fiah ang. Entir nan in result lo chhuak ta a, in exam result lo chhuak ta, Nangmahni rawn kal loin in parents, in nu leh pa te khan nangmahni aiawhin result an rawn lam thin tiraw? Khatiang kha aiawh chu ni maw? Nangmahni rawn kal a ngai loin in nu leh pa ten an rawn lam sak cheu a, kha kha aiawh chu ni maw? Umm, a dawt leh chuan inlar, E-N-L-A-R, inlar. Inlar chu kan hre mai ang tiraw? Vantirhkoh te pawh inlar te kan ti thin. Thil kan hmuh zen zen loh a khat tawk a rawn lang leh zeuh thin maw an hmuh leh zeuh thin ang kha inlar vantirhkoh inlar te an ti thin te rawt eng deuh kha a ni ang chu inlar chu maw chuan a dawt leh chuan rorel R O R A L rorel chu hei chu kan hrethiam mai tawh che pawh Solomon an ro a rel ta te rawh khatiang khanin thubuai te a rem ta a chuan chu lo ah chuan Kohhranah te pawh committee te an awm a, roreltu te maw kohhran inrelbawl dan tur kalphung tur hetiang lo ngaihtuahtu, lo reltu te kha maw tiang kha rorel an ni thin ni tawh. Chuan Remhria, R-A-M-H-R-E-A, Remhria, hei chu kan hrethiam vekin ka hria fing, Remhria chu mi fing kan tih ang kha a ni mai, thil a hun leh a hmun hria te, thil awm ang ang hmang hmang tangkai thiam te maw khatiang kha Remhria. Mifing kan tih te chu ni thin ni. A dawt leh chuan inhnial, E-N-H-N-E-A-L, inhnial, hei chu sawi fiah ngai lo tiraw kan inhnial fo. Kan unau te nen te pawh kan inhnial thin a, kan thian te nen te pawh kan inhnial thin tiraw khatiang kha ni mai chu sawi fiah ngai lo in ka hria. Thubuai, T-H-U-B-U-A-I, thubuai, hei pawh thubuai chu entir nan inthian, inthian te nen khanin inngaihdan a lo inang lo ta a. Maw? Chuan khami ah khanin ih thubuai kha a awm thin a ni maw? Hei chu in la hrethiam pha lo deuh mai thei a thubuai tih awmzia chu te kan sawi fiah ang aw. Umm in rem lohna tih mai ang aw, in rem lohna kan nei ang chi ang kha kan duh loh ang zawng deuh a thil min kan chung an rawn tih te khan thubuai a awm thin a ni maw? Khatiang deuh kha a ni ang chu. Umm kha chu tih duh tawk ila tih tur te hei hi in rawn submit in rawn chhan tur chu ni dawn ta a ni. Heng zawhna te hi han chhang teh u. Ana, Solomona kha tu fapa nge? Ti hian rawn chhang, Solomona chu Davida fapa, Lal Davida fapa tih aw. Solomona chu Lal Davida fapa a ni in rawn ti ang. Chuan Ona, Solomona khan Pathian hnenah eng nge a dil? Tih chu Solomona chuan Pathian hnenah finna a dil, finna a dil tih an ti ang aw. Chuan Bina, engati nge Solomona chungah khan Pathian a lawm em em? Umm. Fin tih hian a sei deuh a, mahse tiang hian kan chhang mai ang. Finna a dil avangin Solomona chungah Pathian a lawm em em tiin kan chhang mai ang aw. Finna a dil avangin Solomona chungah Pathian a lawm em em tiin kan chhang ang. Pathian khan engte nge Solomona kha pek belh tih chu? Pathian chuan Solomona chu hausakna te, ropuina te, damreina te pek belh a ni tiin kan chhang ang aw. Tichuan Dina ah Solomona kha engtin nge lal ropui a nih theih? Umm, hei chu Solomona chu Pathianin finna pek avangin lal ropui a lo ni thei a ni tiin kan chhang leh mai ang aw. Tichuan kha mi ho kha in rawn submit ang a, chuan a dawt pahnihna nen hian heng thumal te hmang hian sentence an siam teh tih a ni a, fing. Maw, kan ui chu fing hle mai tih ang chi te kha maw hausa, kan thenawm te chuan hausak an hausa lutuk emaw Solomon-a chu a ho lal Solomon chu a hausa lutuk tih ang chi khan kan hrethiam mai tawh inhnial tih te mumang aiawh huaisen delh rem hria tih hmang khanin sentence in rawn siam ang a, hemi pahnih tih tur te pakhatna leh pahnihna in rawn submit ang a, annex hi chu rawn submit a ngai lo aw, milem hi en en la. A hnuaia thute hi chhiar bawk rawh, milem indat danin a thute hi dah rawh tih a ni a, hei chu in lo ti anga in lehkhabu ah nasa hi chu rawn submit tel a ngai lo aw khu milem khu in en anga a indat danin. Hei one, two, three, four a indawt dan hianin hetah hian a rawn ziak sa a, hemi a rawn ziah sa ang hian one na hi eng ber nge tah khuanin rawn en ang a, tah hian chuan hnuaiin rawn ziak ve ang, two na hi hetah in rawn ziak ve ang maw? Khatiang a tih mai tur kha chu submit a ngai lo aw. Tichuan khang zawng kha vawiina kan zirlai zir theih te a ni a, assignment ka sawiin rawn submit ang a, one leh two chiah submit a ngai aw, chuan three na chu in lo ti tho ang a, submit a ngai lo. Chuan a dawt leh pawh khan phek dang kha lo awm a mahse kha chu tih ngai lo mai aw. Umm kha zawng kha a ni e. Thank you class.